Kim mi solo langin secretary Kim tiami ten an hriat lar em ania nula inzo fingle fel takani vice president secretary kumhlun ani pha reng boka vice president chu alarin a hmel tha a ho sa hle bok secretary Kim chon chu a hna chu tlin takin kumkualai melo thok to a hun pum chu an vice president Yongjun tan chon mangin zinga tho hlima tanga office akaldona thomun hak tur zong zong boipuin a schedule zong zong a boipui vek poka chumi awang chon hun ol po ani ve thei me ulovin a chungte ne na hun man emo ngai zong nei po a man me ulovani bermai zan kha chu mi so chuan Yongjun chu event pakata hengkal puin an holam chuan Yongjun hne na chuan secretary thar azon angai to tur thu chu a hrila mi so chuan tongkam nem le zaidam taka soin akal tuang phiana Yongjun po chuan engma soi sel lo chuan mi so thu soi chu alo pum ve mai masela Yongjun chu ina an ho chuan a secretary ina athil hril chu an ngai to zuya amuhil theita reng lo atu ka chuan secretary Kimin ban atum thu chu company a thok dang te chuan an lo hridar le vek tamaya chu thua hriat ve le chuan mi somi chuan secretary Kim mun ruak chu lu achak ngal hle maya mi somi chu vice president office a tok pakhat ni in a hna chu atlin na thiam hleya somi in ni tina vice president kherle indu tok tak a boipui thin dan chu a hrelo ani nge yang a hna chu lo it ve taringot mai Yongjun chuan ni tin secretary Kim nen chuan lanchan ei dun thina chumini ero chuan secretary Kim ne na ei lo chuan a thin pa president ni bok Mr Park ne na chun thuron la turin avakal Yongjun chuan mi so chu chal zui ngei chu adua atira khan o lo po ve mai ma sela a secretary kumhlun abang tur chu ngai thiam thei tlat lo chumi zan chuan Yongjun chuan mi so chu aina kal tur chuan somin tuma second chance apek ngai lo thu chu hril masela atan chuan second chance siamin director a hlang ka yanga ina le sak bok tur thu le an chung ko ba zong zong arul sak vek tur thu chu hril mi so in eng ang chan na ma apek ma chuan Yongjun nu te chu lo langin lunch ei tur chuan an lut ho ta a lunch an ei zo nu chuan Yongjun nu le mi so te chau chuan oma Yongjun nu chuan mi so hne na chuan a fapatan chuan am ang nula ngei adu thu le a thei chuan ama ngei chu a fapa nu pui ni tura adu thu chu mi so chu hril chumi nuwa chuan Yongjun hne na chuan mi so chuan a offer thatak tak chu hnolin banala du tho thu chu hril Yongjun chuan makati hleya secretary Kim chuan ban atum thu chu a thul thei ngang lo ta ka chuan ro man na dang chu a siam le a chu ro man na chu a lo tin ngei a ring bok mi so lo lang lein an unaw nu pahni te nen chuan bara zuan in hova mi so chuan unawa no pang bernima sela au te le khazir zong zong chom tu ni in apa in tual chung ba ane zong zong te po chu a rul veka an chung ko khaiding tu le an boine te ching fel tu ani bermai mi so chun pangpar allergy na sat taka neya pangpar hnaya om chuan a ha cheu vak vakin amita thip vek thina Yongjun lo langin arwa manna te a lo tlin tak si lova chuan Mr Park ne na chuan thuron ala le a han soidun fe nu chuan Yongjun chuan ngai tu ale tin mi so in ban atum thu a soi zan kha me chedang apek tur pangpar chu mi so ale tira mi so chu mi awang chuan alung oi lo ani ngei chu aring le ta a kum ka chung zet han in ron ta ga chuan thil om lo tak ani lo thu chu Mr Park chuan alo soi ve bok mi so te chu lo lang lein au te hne na chuan an company chu asan tak tak atum tho thu le amata na hun te a man ve to tur thu chu hrila chuti lai tak chuan Yongjun chuan lo kolin in mu adu thu chu ron hril anin biak zo lok nu chuan mi so chuan mai mom hi a muin a chi ai ta chiam maya mi so chuan anu pante ta to mai mom chu a hlau em thina a thowa cham lo chau zel mai au pat nu thleng po chuan ala re theilowa Yongjun chuan mi so chu kara chuan lo ngakin mi so chu kar chunga avalu chiat chuan a ha cheuta chiam mai Yongjun chuan pangpar nen chuan lo ngak ve nge hi alo nia mi so chuan Yongjun chu chiang tak chuan aban du chan chu engdang wang ni lovin anun chu amata na man ve adu to awang ania tu secretary ma ni to lovin ngai zong te neya pasal neya chung kodin adu ve to thu chu hril atu ka chuan mi so chuan a ai o chu zongin interview te nei tir hloma Yongjun ero alom lo hle chumi zan chuan mi so chuan secretary tharin a hriat tur thil te chu a ziak chuakin not pakhat a hnut chhe tela chu atana hun man thei ngil lo tur chuan a ti ani
Yungjun chu miso ina chun aron kal le ringot mai pasalte neya chung kodin adu awanga bang turani chuan ama chu pasala nei maya a company thok chun zom ze tur chuan avashil le taringot mai miso chun alo la du chuang lo Yungjun chuan a propose dan chu ro pui lo lutuk awanga miso chuan a hnol ani chu aring le ta a ama chu tha a intive tokin hnol ani chu in ring lo hrim hrima ro pui taka propose chu tum le in ro manna chu siam le ta a atuka chuan miso chuan Yungjun secretary thar tura a thlan gina chu a hriat tur poimo te chu hrilin vice president office a thok te nen chuan a in hmel hriat tirna te an nei puya thil pakhat a thengil ngai hau lo tur chu hrilin Yungjun mit muwa chuan cable free da hau lo tur chuan a hril Yungjun chu Mr Park buda chuan kal le in miso in aril ru ala thlak lo thu chu a hril Mr Park chuan chu tianga in nei puya in som ngot chi po ani lo thu chu hrilin in ngai zon te anga ive phot thu te chu lo hrila miso te lo langin gina lom lu nan chuan an office bana chuan zu te anin hova anrin lo tak me chuan Yungjun chu aron tel ve hlol mai Yungjun chu company dinner emo party a tak ngel po atel ngai hap lova makan tin an za ron hlom maya Yungjun la chuan whisky te chu an lam ham hama masela an cholna dora chuan soju le beer chau om si anun phung nen chuan in mil lo hle ma sela miso ril run ne adu awang chuan an zinga chuan atel ve ram rama chumi hnu chuan karaoke lun tak maya hinan kal lea chulai hmun zet chu Yungjun chuan atur thei tang lova chu karaoke pum chu abuk taringot mai mi puizi nuai chur in an mani ho chau chuan chu karaoke chu an lu thei ta a Yungjun chuan miso ril run ne tum chuan thei top chu chua an lo in rui ve deuh to hlum bok nen miso mi chuan mic chua Yungjun bula chuan zai vak vakin a secretary tharin tur a thlan lo chan chu zotin miso I aya a that thu chu a soita chiam mai chu tianga an chet noi hlom tak em awang chuan an ban chu an rot ta a miso le Yungjun te po chu an honga Yungjun chuan miso chu thla ho an hun man chunga a kher ziali angai sak zia chu soin abilpa hial ni a phal sak thu chu Yungjun chuan in chuang vel tak chuan miso chu hrila miso channa ero chu Yungjun in abe se ngai lo hul hualen thung miso chun a type ani lo thu chu hrila alu sanzui Yungjun chu miso te in kota chun ala ding renga miso chu text zuin a mel tha a hausa a chelo hle boka aing la hinge adu lo ti chun an zota miso chuan Yungjun in mu that zia le in du tok zia chu a mu in han chan le trek chu atuma chuti lai tak chuan a unau nu in run texin atum lo deuh chuan Yungjun chu heart lem chu a thon ta chiam mai miso chuan darkar somni pali chung Yungjun tan ngor a hun a man thin thu chu hril bokin nun pa ngai neya mi pa ngai ngai zon chu adu thu chu hril atan chuan pa ngai le satli ataka nun chu a thei arin lo thu chu miso chuan Yungjun chu hril bok atuka office an hankal chu Yungjun chuan azia chu athlak na sa ta hleya miso chunga chuan a khir hle masela chu mizan chuan miso chu amusement park a kal tur chuan a ko lea miso chu avatlen chuan tu ma an lo om lo light aron eng pupa Yungjun chu aron lang Yungjun nen chuan amusement park a right ranga te chuan an chuanga miso chuan amusement park a kal chu atte te tang chuan a lo chak to thina au te an boi thin em awang chuan an kal thei thin lo miso chuan an chung ko chungchang te chu an soi chuaka Yungjun point au nau pa ne na an chanchin thren khat te po chu an soi chuak ve bok kum kha chunga anin kara an soi ngai hau lo te chu an soi du na chumi hnu chuan longa hruain Yungjun chuan miso mu tur chuan firework te alo buat sai veka ati ngai lo tak ang chuan a ko chu phelin miso chu a hak tir miso ril ru po a hne hleya masila chung zong thlen zo hnu chuan miso in a hriat chhuat tak chu ama zana a thian te question era an chan tir adu thu sam a zet te ang vek chuan thil chu a thleng ti chu hre chuakin Yungjun chuan aril ru in adu tak wang ni lovin a secretary ni tura chel adu wanga chu tianga ti mai chu ani aring ta a Yungjun chuan miso in alisa azi ang zong chu a thlen tir veka miso chu a thla hole ta a atuka chuan miso chuan Yungjun in give a pek an en chuan give dang hi alo om chhong le a thi ni in miso chuan an or ngal Yungjun chuan miso in athil le sak anin bel an mu chuan moi tin a in chuang hle a in ning theilo ani ber mai ni masela chu mini chuan miso chuan blind date anei do na
Yungjun chuan alo hrevele tlat mai Mr. Park bula chuan thuron la tur chuan avakal le a Yungjun chuan misoin a thilei sak or chunga mi padang kianga om tur chu hrethiam theilo Yungjun in thuron alak na ber Mr. Park hi Yungjun thian thatak ania nupui nei zuain kumhni lai anin thlen to a Mr. Park ero hi chuan tilang em lo ma sila anupui hi ala du renga tianglama hnu ma lo nei to ani awang hian Yungjun hian avaron ve thin hi ani miso le adait lo langin adait pa chu polite lovin achezia chu miso chun angai na lo hle a thilan nei dun na hmun tura a hmun thlan te chu indate na chi zia zang ani lo chutia hun an hmanglai chu company thok ve dang te chu an lo hmuwa thla lain an post dar ngal Mr. Park pon lo mu ve ngalin akienga Yungjun om lai tak ani vei bok nen Yungjun chu a hmu ve ngala Yungjun chu asa ngal hle Mr. Park thuron alak fo te chuan omzia ani aring lo tanta a miso te lo lang lein miso chuan adait pa hnena chuan kumsang khat zakwa somkua no pong pahnih bo khe chungchang chu zotin chhuizui sak tur chuan ange na adait pa chuan a thei top chuan lo chhuizui sak ve tur thu chu a hrel anin mang tha don ta a miso det pa chuan miso chu mu le ngei adu thu chu a hrel chuti la chuan miso chuan adet pa necktie soi chu muin Yungjun ta na alo ti fo to thin ani awang chuan ngaya ane ani nge yang anek tai ko chu asiam that saka chuti lai tak chuan Yungjun chuan ron muin athik lutuk chu aw ta vak mai athik ti chu in pom du chi asilo chuan athik hleya miso bula chuan chhun lam engemaw chu asiam ta ringota atuka chuan Yungjun office a chuan a secretary thar turgina chuan cable hrui chu alo hnut chhi pal hlau mai misoina dalang hau lo tura a hril kha lo manghil pala Yungjun chuan panic attack anei pha hiala miso chuan va boipui vatin gina chu mo phurtir lovin ama chuan engkim chu a boipui fela masala gina hnena chuan a thil hril te hrangreng tur le awm lo huna phei chuan chu thil chu thlengnon to lo tur adu thu chu a hril miso chuan Yungjun chu boipui le in apa ngai chhole ta a chonhulama chuan company sport na hun mangin miso chu atelna pianga chuna chak zela chu company thoklar ve tak pakhat miso tilawa chuna lar berang ti tur Mr. Jun po chu atel ve atang ve hleya final games tura chuan miso le Mr. Jun te chu anin kop angai ta a mi te chun anin me an ti in date tur chuan an aw loi mai Yungjun chun alo thik hleya miso rulak pen nan ati hrim nge athleng ve hrim ni yang ake chu aul tatat mai ati deremo ati tak emo po ni se alo tling ta thau mai miso chuan Mr. Jun chu kalsanin aron boipui wata games chu zo felani ma chuan miso le Yungjun chu an ho ta dain miso chuan Yungjun chu a in lama chu na boipui ta a miso chuan Yungjun moza chu a keya vura ade theina na phel an tum chuan Yungjun chuan adu ta tat lo masala miso chuan Yungjun inrin lo lai tak chuan atiluya Yungjun ngal re ka serlian tak mai chu a hmu pha Yungjun chuan ake chu khu vatin thil dang chuan soita deya Yungjun chuan miso chu han chai zau zawin mipa a hret ngai mang lo po pakhat na ni nan chuan a partner puilop lop thu chu hrilin mipadang nena anin hnai chu a poisa vak lo ni a alan thu chu hrilpa chuan an hnai sau sawa a thut hnai viau ta mo tia chuan miso chu alama chuan pot vakin miso chu oma chuna bok taran mai chuti anin fiam na lama chuan Yungjun kede na tura vor chu lo tui man veka miso chuan atharva siam le in alo let le meu chuan Yungjun chu lo mu hil der mai Yungjun chuan mangchian nein a hlau thong tak chu norun hara miso hnena chuan ama chawa om adu lo thu chu hrilin chumi zan chuan ompui ri tur chuan a hrila masila Yungjun chu awna pa chuan ron bia in mu adu thu chu ron hril miso po chu a chel le talova miso holam le Yungjun unaw pa te chu anin toka tunge anni chu anin hrachuang hau lo Yungjun unaw pa chuan miso chu tunge ani hrelo ma sela chelo tin angai zong runghal hle maya Yungjun unaw pa sanyang chuan Yungjun hnena chuan anno pan laya Yungjun ina achunga athil ti te chu thei ngila ngai damin a company nena thodun adu thu chu asoi Yungjun ero chuan au thu soidan chuan atilom lo hleya awu chu amang tha an kalsan zui atuka chuan Yungjun te office chu an boitlang hleya anel puiber company ten art center an hon thar turang chi chu hon ve an tuma
chan thazok an chan thei nan chuan an tum le rom man aya ma a hon chuan tum ta a an zawai chuan an in dai lovin an boitlang hle a Yungzun le miso te chu art center an hon na tur mun chu a top nan chuan an pahni chuan en felin chotia anom lai tak chuan karen chu ron thima Liberia chuan an pahni chuan an tang taria miso chuan a lekha budu zong le ngai nat zong te chu soin Yungzun chuan miso kianga hun man no mati zia chu a chuak thara Yungzun chuan an ho nu chuan miso in a lekha budu zong a soi te chu chiarin an hun chu hlim pha hle chumika chu miso te chu an boi chho hle a ar center an hon na tura chuan mipui mitla thei tu berin writer lar tak tak tho pui duwa writer lar berpol morphis an ti chu miso chuan beisein morphis ero chuan a mel le ni na te chu van tlang ma pholang lo turin ala thup tlat ria miso chuan biak po tumin email te anu chia chana chu angak meka chumini chuan Yungzun chu auna pa sanyang chuan office a chuan ron tlo le atum tatlat mai Junyang chuan miso le sanyang te chu in mulo tur chuan adu tlata sanyang local don ve le chuan Junyang chuan miso chu coffee le tur chuan atir chuakin elevator manglawa stepa kal vek tur chuan a hrila masela reception a chuan sanyang le miso te chuan in tong le ta thova sanyang chuan miso mail chu alo la hredeu miso hnen a chuan in tong tur ngai an ni arin thu chu hrilin a number chu adila miso chuan anin dai lo thu chu hril masela sanyang chuan atilui tlata miso chuan a number du chu sanyang phone a chuan type pin a kal san zuya akal hnu chuan hanwang zui zawin morphi sate chu nila ka number tak tak po ka pe mei thei che sin ti chuna soi zawa masela morphisa kore mi puiten an ngai san le tungei ani an hriat chak em chu Yungzun u sanyang chu alo ni reng ti chu aring phahau lovang le chuna chun Yungzun nu chu lokalin miso hne na chun afapa mu chu a that lo chu zotin zanre ei tura somchi ani angem ti chun miso chu azot miso chun zanre ei tura Yungzun som chu apoina om lo thu chu hrila masela anwin an som chuan Yungzun chuan alo nar Yungzun nu chun afapa in an kianga zanri akil ngai theinan chuan apar su miso do kana chuan hnu chein Yungzun pekle chi adu thu chu soya miso chau chu afapa norkal thei tu ani ti chu chiang hle bok Yungzun au le anu le pa te chuan zanri chuan ei ho tange nge a ai kham chuan sanyang chu Yungzun mutur chuan avakal sanyang chuan miso chungchang chu zotin anuin miso chungchang chu thataka a soi thina wang chuan hriat chen a chak thu chu hril Yungzun ero chuan alo soipui du vaklava sanyang nena anno panla thil thleng wang chuan anin hnel zui le deuhin Yungzun chuan sanyang nena chuan a holova masela angai nat lo thu chu hril sanyang chu alom lo hle Yungzun nena chuan anno panlai athil ti ten om tak awang chu ni lo se chuan tuna hian vice president din mun hi ama ange in alwa tur thu chu soi chuaka Yungzun chuan sanyang hna chuan mi chak lo tak ani thu le a that nan chuan midang te ti nat a hre lo thu chu soin khang thil te kha achunga thleng lo ma sela vice president din mun chu a chel ngai lo tur thu chu hrila an pahni chuan kut anin thlak tamai an nu le pa te chu ron in rol vatin anin beng dai thei sha ma